Naom, ziaktu, Becky Rafa Renthlei. A tuk khua a var a, Mimtei zingah a rawn haw a, tukṭhuan kil laiin kan kim ṭhap. Bawihtei pawh chungin chaw ka bar a, tukin lam a tlei ṭha duh tlat lo. Sangzuala'n bike chungchang leh a hma lak tum dan a sawi zuai zuai a. Muanawma biak hmasak kher kha thil tih chi a nih loh avangin Ruatdika'n hma min lo laksak ang a, vawiin tlai lamah thu chiang a hriat ang. RSP pawh a inhuam thui viau a nia, tiin a sawi. Kimkim, a thirah enga tinge i hralh lo tih i sawi mai lo a? tiin Mimteiin a zawt a. Sangzuala zawkin, Chutiang a thar thawh leh ngai lo. A hma hma in tih zel chuan Bawihtei pawh piang nang a tih takah chuan kan nui vek. Mimte a nui ring ring ah la tang zui. Chawhma chhung deuh thaw Sangzuala'n phone a hmang a. U Chhandama nen an inbiak bakah Ruatdika'n a rawn call bawk. Chawhnu lamah chuan Lawmi a rawn leng a, Mimte a meng dur hle. Zak lo ziah a ti sap a. A banah vuanin room ah ka pawt lut a. Mahnia kan inbiak dan kha ka hrilh ta a, ka la be peih chuang lo, a ti deuh tlat. Kimkima nen inhnuaiah an inzui thla ta a, Bawihtei pawh rei lo te ka pawm tir ve. Naute en nan kawr pahnih leh pheikhawk pakhat a lo keng a, a ti tha ve reng reng e. A thuruk min hrilh tur kha eng tak niang maw? Zawh hmasak tumna ka nei hran lo. Tlai lam darli velah U Chhandama'n min rawn bia a. Lunglei Thana lamah FIR theh lut turin Sangzuala a hrilh a, a aiawhin Ruatdika va kal dawn ni awm tak a ni. Muanawma thianpa Hruaia kha a lo tang na viau a nih hmel. Inhnuaiah Kimkima thawmhnaw suk faisa dah thla turin ka chhuk a, common room thutthlengah Lawmi nen inkuah chial hian an lo thu a, Kimkima'n min hnungchhawn a, an lo infawp lek chu niin. Hui, khawvel han zim zia hi. Dim te in thawmhnaw pawh dah ta lo chuan inchungah chuan ka chho leh ta a. Engtin emaw ni ka awm? Zawhna chhan sen loin ka inzawt ru mawlh mawlh a. Sangzuala hrilh nge tha ang hrilh loh. Zanriah ei dawn tep ah Lawmi leh Kimkima an rawn chhuak chho a. Chaw ei ve nghal turin kan sawm khawmawi ve bawk a. Mimte i a ner nang. Mahse Lawmi mi a ni hek lo. Nui var var chungin Mimte a en a. Min haw tawh suh aw, ka thiam loh vek a nih kha. Kan kim thap laiin a ti a, Mimte i a ngawi reng. Varanda thleng kim kim an a va thlah a. Ka duh leh ka hua anga, duh leh ka haw lo anga, ka thu thu. Mimte in a ti hmak. Ka chhang lem lo. A tawng midangin an hre lo hlauh bawk. Sangzuala bike chungchangah Ruatdika'n FIR a lo theh lut fel tawh a. Amah Muanawma pawh thu zawhfiah turin Thana lamah an la tawh a. A bike bera kha Aizawl ah la awm bawk si. Loh theih lovin Kimkima lunglei a kal a ngai ta si a. Amah chauh a kal tir chi ni hek lo. A u nen an kal ta pauh a. Sangzuala bike kha a thar man phei chu a to viau a ni awm e. Mahse Guwahati lama a sipai tanpui thin ta a lei chhawn a ni a. A nauin a duh reng vanga a hralh ni lova ruksak a lo ni tih a hriat chhuah tak si ah chuan a lawm lo lehzual. Theihtawp chhuah a tum tih a sawi. Mimtei nen inah kan awm a, Kimkima leh Lawmi chungchang kha a tuamah ka hrilh ta lo. Hrilhna hun a la awm lo hrim hrim zawk. Anni pahnih kha an lo inngaizawng ru ve reng thin tihna nge? Sangzuala bial nuhlui a ni bawk si. A, ka ngaihtuah thui peih lo. Sangzuala te unau ni hnih lungleiah an cham a, nichin deuh lawk khan an rawn thleng ve chiah bawk. Mahsiami nau Muanawma pawh a tawp a tawpah chuan a inpuang ta hram. U Chhandama leh Inspector RSP in Aizawl lamah theihtawp an lo chhuah ve bawk a, bike pawh Sangzuala'n a hmu let leh dawn ta. Muanawma erawh chu Kimkima nupui hlui nau a nih avangin Sangzuala'n a ngaidam a, Aizawl atanga bike an lo phurh pheina man tur tum ve thung turin an inrem ta ni awm tak a ni. Mate, tun chinah chuan kan thu zawmin min ngaichang zel tawh ang che. Nangmah avanga kan buaina te, harsatna leh mualphona kan tawh nawn fo ka duh tawh lo a nia. He inchhungkhur nawmna leh nawm lohna chu nangmah a innghat thui hle tih hria la. Midang hi chu kan inrem vek. Nangmah ber i pawimawh. Tiin zanriah kil laiin a zilh nawn leh a, a nau pawhin huat a la bik lo. Ni a ral a, bike a lo thlen atangin kar khat dawn a liam leh tawh. Chhungkua kan hlim a, a bik takin Kimkima a hlim zual. TB damdawi a ei kha a ngeih bakah zu a thlah fel vek a, a hmel hmuh a nuam sawt viau. Dingpui patea liau liau a ni mai. A hun awl zawng zawngah a chuh fai vek a, kan pawm chang mang lo. Zan lamah kan mutpui tawk a ni deuh ber. Mimtei zawkin a kuah tlem a, a duty loh kar bakin awmna hun a nei si lo va, a ni aiin a patea a duh zawk mah. Nam, ruahmanna ka siam chhin a, i rilru lo sawr bing ve ang che. Khuma kan mut hnuah Sangzualan a ti a. ARC Shillonga thla khat kan awm lai khan kan pension hnuah eng hna nge kan thawh duh tih min zawt a, chu chu fill up ngei ngei a ngai thin. Khatah khan forest guard tih te, bank security leh a dang pawh duh kan thlang thei a. Kum 36 pawh ka la pum lo va, hetia engmah thawk lo a awm ringawt hi chu tha in ka hre lo va, rilru sen ve deuh a ngai a ni, a ti ta a. Chuan engtia awm ngei tum? Ka lo ti a. A dik taka sawi chuan mi thuhnuaia kun leh hi ka chak teh chiam lo. Mahni puala sumdawnna eng emawni tih ka duh zawk a. A ti dam thlup. Mahse chutiang han tih mai tur avang e ka ti a. Chu tak chu kan sawi dun a ngai alawm. Motor eizawnna atan la dawn ila driver lak hran leh ngai dawn a, a buaithlak deuh ka ti si. Peipung lova hetia tal liam mai mai hi tha ka ti chiah si lo. Tiin a chal a chuar tap. Wholesale dawr siam ka chak, vai tawng i thiam em em a, Aizawl dawr lovin Silchar tih vel direct ta ila a zia phian ka ring asin ka tih chuan kan ngaihtuah dawn nia. Security, forest guard tih vela tan leh a awm hran kha ka peih zawng a ni tawh lo. I thil sawi chu ngaihtuahna zau zawk nen kan la sawi dun dawn nia a ti tha ve mai. Masiami te lam an tawng nasa hle a, Lungleia kan inah te pawh a lo va ang tih ka nuin a sawi a. Chhuankima khi ka chawm hlawm a nih khi, engmah tangkaina a nei lo, chapo ve si tih ang reng te. Keimah pawh min chham nual a nih hmel. U Chhanhiman a lo chhang deuh hrep bawk. Sangzuala ka hrilh ve leh a, an duh duhin lo rak ve mai mai teh se, kan pum an a pha lo em ai, a ti awlsam et. Zan khat chu Chawngdingpui a tlei duh tlat lo, zan tir atangin a tap ngat ngat a, ka mang ang hle. A pa pawh a phi chuk a, Mimtei duty na ah ka va kal chilh tawp, a pum a na nih a rin thu a lo sawi a. A hnute in siam sak tak lutuk a nih ka ring, doctor in a lo ti a. A pum a mar deuh tung bawk. Tunlai te hian ka khawih tam deuh ber a. Kimkima exam hmachhawn tura a inbuatsaih avangin a awm khat a. Sangzuala ni se Putea te inhnuai siam a pui ni tin a, keimah min puh deuh titih. Damdawiin kan chhuahsan laiin a ngawi hmuk. Damdawi min chawh hnuah kan haw pui leh a, kawng lakah pawh engmah sawi lovin a ngawi ngul a, nuam ka ti viau lo. Kan room ah kan lut fel chiah tih ah fa pakhat chauh kan la nei a, enpui zel loh che chuan nangmahin engmah i ti fel thin lo, a hahthlak hle mai. Tiin Bawihtei ka puak lai chu khawi ka lo la ang a ti nghut. Enpui zel ka ngai kher lo, min enpui lo a tam zawk ka lo ti a, thinrim a chhang ka ni lem lo. A nu i ni a, a ni lo fa kan nei hek lo. Thil dang zawng zawng aiin Bawihtei hi ngaihsak tha ang che. A hnute hnek siam tak vanga damdawiin pan ngai rum rum te kha thil zahthlak a ni tih hria la. Tun chinah chuan kan fanu aiin eng thil mah dah pawimawh hmasa tawh suh. Tiin min tawng khum er. Inchhung chet a ngai a, khawih tur a tam ve bawk nen ka lo siam uluk lo deuh thin aniang. Zawi sapin ka ti ta a. Mi ai kal tura Mimtei ka duh loh chhan pawh hei hi nia. A thawh tur awm tawk chu a la hmu ve em em ang. Ka sawi laiin ka la tha i ti zung zung a, tunah inchhung chet i chhuan lam leh lawi si. Thinrim taka a tih leh chuan ka sa ve phat. I sawi thui tam em ai, ka duhsakna aw ka ni tih i hre reng. Engmah thawk lo se, hna nei lovin awm pawh ni se ka tan eng a ni lo, i sawi peih lutuk. Tiin ka chhuak daih. Sitting room ah Kimkima ngawi ringin a lo thu a, kan tawng zawng zawng kha a hriat ve vek ka ring. Naom, inchhungah lo lut rawh, i hritlang ange. Tia Kimkima ka bula lo din chuan Kut kuang kuahin hma lam ngun takin ka en a, veranda ah darkar chanve aia tam ka ding tawh. Insur hraih chung hian, Ka rawn lut ang, mu tawh rawh, ka ti sap. Mama zia chu i hriat chian kha, thinrim lo zawk a ṭan a ngaihchang te a awm ṭhin a nia, a thin thawk thut a nih kha. Ani pawh a ti dik chuang lo. Lo kal rawh le, lut ang le. Tiin ka koki ah chuan a rawn vuan a, ka ngawi reng. Nangni pahnih kha varanda in riak dawn a nih loh chuan rawn lut rawh u, kawngkhar ka kalh dawn a nia. Sangzualan a rawn ti hmuk. E, i duh phawt chuan kalh rawh, kalh hmiah rawh. Ka ti ve ngat. Min chhang lovin a lut leh daih aniang, nge ka tawng a hre lo zawk tih pawh ka hre chuang lo. Chhang duh tawh miah suh, lo kal rawh lut ang. Tia Kimkima'n ka banah vuanin, Tikhan ngawi ringin awm la, a thinrim a reh ve leh mai ang. Ti leh supin kawngkhar min panpui ta a, ka lo tang teuh. Bawihtei ngaihtuah lo ila chuan ka lut miah lo ang. Kimkima nen sitting room ah kan thu a. Nangni pahnih tal hi chu hlim taka awm in phu. Ka chhuksan ang che aw, ka sawi kha hre reng la. A tih chuan ka bu nghat. Min en vang vang hnuah in hnuai panin a chhuk thla ta a, kei erawh ka thutna atangin ka che sawn eih lo. Rei fe ka thut hnuah kan room lam ka pan ve chauh a, an pafa in khumah an lo mu a, Bawihtei tak chu a muhilin ka hria. Liansangzuala'n phone a khawih a, chhe te eih pawhin min en lo. Ka thawmhnaw pawh thlak lovin khum mawng lam atangin ka lawn a, ka biak hmasa ka tak a. Khua han var se Pute te inah ka kal loh pawhin ka pazawn pa ropui te inah ka kal hrim hrim ang. Helaiah chhung leh khat ka nei lo tih a hre reng a, mi han eng emaw hi a chak ni berin ka hria. Ka thiam chu ka ti vek bik lo, mahse inhauhna awm hi awm ve lutuk hian a. Varṭianah ka tho a, Sangzuala te pafa tui taka muhil chu ka en a, nizanah chhin khat mah ka chhing lo. Inṭhen hi ṭha ka ti hauh lo va, mahse ka lungawi lohna in min hneh zawk miau avangin ka mamawh tur dim te a la chhuakin bag ah ka khung a. Bawihtei nute hnek tur choka ah chuan ka va siam leh phawt a, hetiang em em hian thawm ka dim thiam tih pawh ka hriat si loh. Dar nga a pel hret tihah Chawngdingpui pawh chungin Pute te in lam ka pan ta a. Scooty Mimteiin a keng daih si a, keiin ka kal phei hnak hnak a, ka lung a awi bik lo a ni tih hre rawh se. Pa ropui te inah kal ka tum zet na a, ka thulh leh ta zawk. Ka pazawn ni tho mah se chuti luain kan inpawh lo. An sual tihna ni lovin chhungkaw boruak an hriat kher kha tul ka ti lo a ni ber. Pite i a lo tho tawh a, min hmuh ve leh. Ehe, Naom, engti zia nge? tiin min lo zawt a. Lo thu rawh, thingpui in ve nghal rawh aw, a lo ti sawk sawk. Nakinah ka hrilh ang che, Putea la tho lo em ni? Lunglei a haw ka duh a, counter thlengin min thlah thei angem le? Ka tih chuan mit ko san ak chung hian, I lung a awi chiah lo a ni maw? I Putea chu kan kai tho ange. Tiin an room lamah chuan a kal nghal a. Putea a rawn tho chhuak a, a intih fel fai chhungin thingpui ka lo in a, ka phone ka switch off nghal vek. Pute, a tlai hmain counter ah min dah lawk thei angem le? Daruk leh a chanve chhuak ka la nang hman ka ring a, zawi sapin ka ti a. Chuti vut vut tur a ni ngai lo, ngun takin thil ngaihtuah a tha. Enge i lungawi lohna ni reng reng? Tia min zawh chuan nizana kan inhnialna ka sawi chhuak ta a. Inthen kher hi tha ka ti lo va, amah erawh chu kan in lamah rei lo te awm ve rih ka duh a. Fa enkawl chungchangah ka nep tih pawh ka hria a, ka nu kiangah ka zuk inzir tha leng e. Ka tih chuan Pitei a nui hak. Khatin lo nui vak vak suh, i ti hrilh hei dawn alawm. Tiin Putian a lo khap vat a, mahse ani pawh nui tho. Vawiin chu hetah awm la, naktuk lamah kan ngaihtuah tha dawn nia. Hmun dang pan lova min rawn pan nachang i hria te hi kan lawm hrim hrim. Nupa te chu inhauh leh inhnial chang a awm lo thei lova. Mama pawh zil a ngai. Upa zawk a ni a, dawhtheihna neih te hi a tha. A ti dam thluam. Kan in lamah haw rih lo tura min ngen deuh tlat avangin an thu ka awih ta rih phawt. Helaia ka awm chhunga min hmangaihtu leh min buaipuitu tam ber an ni a. Sangzuala Putia ni mah se engkim ka sawi ngamna chhungkua an ni avangin an hmai ka zah lutuk tlat. Vawiin chu tihian ka awm ve phawt anga, a tul a nih leh naktuk lamah haw dan tur min dappui turah ka ngai. Tukṭhuan kan kil laiin Bawihpuia'n U Naom, kan inah lo awm char char la, U Sangzuala thinrim ngawt ang, a ti pek a. Pitein, Helaiah an awm tih a la hre fuh lo mai mai a nih hi, an hriat chuan rei a awm lo tawp ang, tiin a nui a. A sawi lai mekin Kimkima leh Mimte an lo lang nghal. U Naom, kan rawn ko dawn che. Tiin Mimtei chu a nui tha a. Lungleiah ka haw dawn, ka lo ti hmak. I lamah kan tang tlat dawn alawm, khawi, Bawihtei kha ka lo pawm ang. Tia Kimkima lo kal hnaiin Bawihtei lak a tum a. Ka ei kham tep, ka ti leh nghat. I u pawh hi a ti awm ang lo lutuk thin a, eng emaw hleka phun anna tur zawn te, naupang chungchanga inhau fo te hi thil tha ni lo a, dam lohna thu ah tumah indem tur a ni lo. Kan thua dam thei leh dam lo thei kan ni lo. Midang puhmawh tur zawn hi pa ber tih dan tur a ni lo hrim hrim. Ka thlavang hauhin Putian Kimkima leh Mimtei a hrilh a. Naomi a hauh laiin ka awm ve lawm. Lo tawng ve kha a mawi si lo va. Kimkiman a lo ti ve bawk a. I rawn haw hma chu kan haw dawn lo a nia, ti hian kan awm ve reng mai ang. Bawihtei kan ngai ve alawm. Ti zawm lehin Bawihtei chu a pawm ta a. Chaw an la ei bik lo avangin Pite-in ei ve nghal turin a hrilh a. An pahnihin an bar ve luk lak. Min ko tura lo kal ni ve bawk siin an let leh duh lo va. Nilengin Pute te inah kan awm a. Kimkima phei chu inhnuaiah hna a thawk zui daih. Bawihtei a niin a pua a, Pitei nen kan titi ta vel mai mai. Phone ka on miau lo vangin ka chhungte engmah ka hrilh ta bik lo va, nizana ka thinrimna kha a bo duak tawh. Mimtei hnenah, I u in a hau ang che u, haw phei rawh u, ka ti a. I lo haw ve dawn loh chuan kan haw dawn bik lo, bakah Mama'n min hau hrep dawn asin, kan vaiin haw zawk ang u, chuti lo chu kan riak ve ni mai. Mimtein a ti tlat bawk si. I aa siah, naktukah lunglei a haw ka tum, ka ti leh a. Meng phar awk chung hian, I mak e, ka lo kal ve tho ang, a ti leh a. A hnuah thu tak deuh zawk hian, Keimah vang vek a ni, ka tangkai lo lutuk a. I buaizia hre reng chungin mi ai ka kal ṭal a. U Saitei ka lo biang a, ka kal zawm tawh lo mai ang. Chhungkua inṭhen darh phahna tur a nih ai chuan hna neih loh ka thlang. Inthiam lo deuh hian a ti ta a. Nangmah vang a ni lo, ka nep em a, mi inchhungkhur a awm ve tlak ka ni lo. Ka ti sap. Tlai lam dar nga a ri tawh a, Mimtei leh Kimkima an haw duh ṭhak lo. Kei pawh haw ka tum chuang lo. Pute te nupa in engmah an sawi tawh lo va, In vaiin riak mai rawh u, an ti teh ngawt. Chutih lai tak chuan Sangzuala tum hmuk chungin a rawn lut a. Kimkim, Mimte, a kotu tur zawk in tang nileng thak a, lo haw rawh u, Naawm nang pawh. Tiin min rawn melh kual den den a, hnuai lam ka bih daih. Haw ang u, a ti leh nghut. Nia, Kimkim, Mimte, i u rualin va haw rawh u, Kei chu ka haw dawn lo, ka ti tak tak. Dam thlap a ka tih chuan Sangzuala'n rum deuhin min melh a, ka hawi sawn hmak. Mama, puitling i ni tawh a, nupa inrem reng te hi thil theih a ni bik lo a. Upa ber leh rilru puitling putu tur ber i nih angin inchhungkhur enkawl hi i mawhphurhna a ni. Nupui kan nei a nih chuan dawh theih te a ngai a, fate avanga intihthiam loh te, innghirngho fo te hi a tha lo. Putian a tih chuan Sangzuala a ngawi reng. In unau khan va haw phei ula, zanin chu hetah in nu hi riak rih phawt rawh se, a tih zawm leh a. Sangzuala'n min rawn hnaih ruak a. A teuh lo, khawiah mah a riak sawn dawn lo hrim hrim. Naawm, lo kal rawh. Tiin ka banah chuan a rawn vuan a, ka lo tang tung. Ka haw dawn lo, tikhan min pawt vak vak suh, ka lo ti that. Mimte, Bawihtei nen khan in lamah va phei rawh u, Kimkim, nang pawh. Sangzualan a ti hluk a, min vawnna thlah duh chuang lo. Au mam, i ti mak ve e, inthen i duh lo a, u Naomi hawi phal loh te chuan tha takin sawi ve mai ta che. Inthen ka duh lo, ka hmangaih che tih a har viau em ni? Luhlul hun a awm. Ka thiam lo a ni tih lah u Naomi pawhin a hrethiam lutuk ang che. Khatia inpawh vak vak at thlak lutuk. A ti bawrh bawrh a, hun dang chu ni se ka nui nasa hle ang. Sangzuala'n a nau a en vang vang a, bu nghut chung hian, I sawi dik, ka thiam lo a ni. A ti zawi ruih a, min vawnna thlahin ka mitah chiang deuhin min rawn en phawt a, chutah, Nam, lo haw rawh aw, inthen hi a tha lo a, ka duh lo bawk, ka thiam lo a ni e. A ti dam thluam. Ka ngawi reng. Putia a khuh kharh a. Ngaidamtu awm lovin inremna a awm thei lova, karah fa an awm tawh phei chuan tawrhchhel te. Dawhtheihna neih te hi a pawimawh. Tun tum chu a vawi khatna a ni a. Naom, i putia ka nih angin ka thu min zawm sak la, haw phei ve phawt rawh aw. Hun harsa in pal tlang tawh zawng zawng kha chhut let ula, hetiang mai maia chhungkua in tih thiam lo a tha ngai lo ve. Mama, i nupui hian helaiah chhung leh khat a nei lo a, engkimah nangmah rinchhan tak meuh meuh a awm a ni tih theihnghilh tawh suh. A pazawn pan lova a pasal putia a rawn pan te hi mifing awm dan a ni. Tikhan lungawi takin haw phei ula, boruak dang rawn nei leh tawh lo hram ula ka duh. A ti dap dap a, hnial ngam chi ni nghal lo chuan. Duh tawk ang aw, next hi last chapter a ni tawng aw.